ma sang mi te sul humak le ro pui tak tak hi khovel mun sang sanga mu tur tam hle a tin hmingthang tak tak te le chanchin Ngaihnawm tak tak nei te pawh sei tur tam tak an ve bawk ani chung zinga chuan ma sang kulh hmingthang Masada thliarkâr chanchin pawh hi chanchin Ngaihnawm ber pawl ani hial awme zidaral herot the great khan ama in hum him tul thu ta an ti in sa a ma se mangman loina thi san le ta a rom hovin sipai tlem te kuta da in an kalsana edi somruk paruk le somsar in karvela juda te rom laka an hel khan zilot pol ho chuan he kulhi bein an hne a anin khuar zui ta ani rom ho laka juda te an hel khan rom lal ram ro pui tak mai chuan sipai rual tam tak mai general taita sakai hruaina hnuaia aron tir tarup maya thanga chung zet juda te chu hual be adan chep tlat an ni hnu in Jerusalem chu atlom ta ani juda mi noi khatlai chu rom sipai te hian an suat nge taita sa chuan judai ram zong zong chu ati cheta veka he Masada kul chau hi ahmaba kom chun chu ani ta ani ti chuan general taita sa chuan ahmabak chu zo fel lo turin Masada kul lam chu asipai rual tam tak tenen chuan an tin zone le ta a edi somsari pathuma rom hovin an be hian mi zakwa somsari panga che he Masada kula hian an omani he kul hi kalkhan pakhat che nei kham choi vel ni a silai le thlo na tela ma chuan be hu phur om tak turani amma saberin rom sipai te chuan an kalkhan chu an han lai chat phota ti chuan kul khothlang lam fijan hi somnga asanga chuan lon chho thei turin lei an chung pong ta ani chu tianga lei chung pong tur chuan an juda salman te chu rim takin an chhor thina kul chunga juda pasal tha te chuan chung na thok veng tu te chu thalin an zukap thina ma sen u nau te an ka fu pal fo awang chuan an ti dan thlakin zana an zu chuk thla a rom ho chu an zu phil ta thina an che dan hi a hlo omlin film khurangai hle bokani thi in peisa renga ngaya juda sipai te hian huaisen hle ani huaisen te ma se rom sipai te chuan an tam hne em maya tharuk zet an hual nu chuan tlang chip zol chuan lei chuan chung thei ta ani ti chuan kul chu chiat na khol te bunin mun le muna anin be chan ta ani beidon thlak le ma se huaisen takin juda te chuan an be le ta an khol te chu tam takan hal chiat sak ve bokani ma se an van duai siamin ni khat chu mai al chu kul lama chuan thlina ron beng lut tlat maya kul chu mai chuan a kang zui ta ani atu lam ve tan po in be na chu atop don ta ani ti chu a chiang ta hle mai heti laya juda te ho tu pa hi Eliezer ben ira ani a beidongina sipai tlem te ladam te nen chuan an chaw to hle a rom ho laka chuan an latlom ve don tho ani ti chuan hra chiang hle ani a ho te chu a ko khoma khovelin thei no ngai to lo tu thuthuk na chu an siam ta ani an nu pui fanau te rom ui chaw hovin an ti borban ai le salnun hreom takan tor ai chuan ti hlum vek chu thazo ka hria in an rel ta ani an zinga mi som thum vorin an thlang chuak ta a chung mi te chuan hnukul chau chungin nu nau te chuan sam ta ani chu min hnu chuan ma ni po chu anin that le a top berami chuan a hna chu a thaw zawa angun nam chu boin ain ti hlum vele to boka kulkang hlu arem vek nu chuan rom sipai ho chuan an han lu chil ta a kul chung chu alo re rui maya thilom dana han hriat chian chuan mi huaisen le kul sen ber te poin rap thak an tingei mai an mel ma te po ni ma se an thir lukhum chu phel mewin an huaisen na chu za nan lan tir hialani pathian ramruat ani ma na nu pahni le an fa te panga chu kul kokela an lo bi ruwa an him ta hlawa an hne na tang chuan khovelin an chanchin lung chiat thlak tak hi alo hriat thei pha ta ani hemi tuman ho tu pa thu sei na hnung boy ni tura dam ai chuan zalen na nein kan thi ta nge ti tu hi khovelin a thei ngai to lawang tun thlengin Israel sipai tang tir te chachama an la tel rengani
Thliarkâr danglam Merita Islands. Merita Island Mexico mi hi Thliarkâr danglam takania mina zongtan kal thei chi ani lova kal phal po ani heklo amakna chu he Thliarkâr hi mihring te tan hanlu maina tur tui chunglama chuan a om hau lo maya a hmingthang tur hian tui hnuai lama tanga lu chho angai ani kumsang ha jakwa somruk bor vela khan tui hnuai lama tangna kal po thei ani ti hriat chu ani a he mi hnu atang hi chuan tlo po ani chho tareng ani kumsang ha jakwa bor vel khan Mexico bomphur tu thlo na chuan a bomphur chu thlau palin helai hmuna hian a puak ta a chu puak chuan helai hi a siam ta ani anti ani